Awle che beih leh vek awle hei vin chu ben a ni a motor vei vak a awm lo va kawngpui pawh thawl khawp mai hei mihring pawh kal kawngpui ah pawh kal ila motor in chiat zawng tih vel chu a ni a mahse kawng sir kan kha tha lang lo a hei a a ruak khawp mai mi dawng an sawn bawk a ni hi hei ben a nih avangin mihring kal dawr tak ngial pawh an hawng lo va. An khar vek a ni dawr te chauh in hawng dawn hei kawngpui pawh duh tawkin a tan theih a kal theih a ni. Tlan leh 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 petrol pump beng tun chu beng a nih vangin dawr te petrol pump te aw office office hrim hrim khar a ni a ka vei vak awm lo a ni an awm leh zeuh zeuh chu a ni chu pawh an tlan thawl khawp mai awm chhun ah pawh an tlan thawl a tlan thun nan tlan thawl khawp mai a lo hmu a traffic jam a awm dawn lo va motor tlan chhuah phal a ni lo hrim hrim a hei a tu te erawh chuan tlan chhuah phal a ni lo va office kha nia office tu te kal tum chuang lo dawr bazar ni se khar vek a khawiah mah kal dawr kal tum lo leng ken leng te ni loh chuan. Len len a pawimawh len a tur pawimawh deuh te kan nei thei a ni tawh chuan min chu hema kal theih loh a ni hei ber. Thawl phawt mai pui hei aw bawihte pawn hnathawh chu nei lo a ni vin chu ben a ni bawk sia kawng an ben bawk si te rawh tha he mizo nei chauh mizo chu nei he hindi pawh awm nei he keipawh chuan khi lai saron pa mawi deuh mai saron awm maw mawi sia khi mawi lutuk mawi lutuk a ni mawi lutuk saron par mawi te khi a van nalh em chuan a bul tah hian hei hi lah hian saron par hrang hrang pipe ang chi dang te te a awm a chuanin motor bin chu ven a nih vangin office car te alo ni a mei bak pawh kan tlem. Kawngpui a thaw in a nuam khawp mai. Aizawl khaw chhung a reh rawih mai lam ben thlang an ben a. Khawpui chhung a reh rawih mai a ni ben avangin tunah khan zawng tlan a rah a ben avangin kawngpui Aizawl khawpui chhung hei inhmuh ang hianin a reh rawih mai a ni maw. Chuan motor siamna tan hun a hmang a ni motor siamna hun a hmang a. Left lah hi eng em em bawk a ni chhiar lamah ti aniang an off thei anih hi hei tiang khan motor vei vak a awm lo a ben vin chu an ben a rinni ni a nilaini hian ben an ben a motor te dawr te hei dawr te pawh an khar vek a aw office pawh khar ben a office pawh khar a ni a sikul naupang ho pawh an chawl vek a ni motor thlengin an chawl a nih hi aw tlan chu awm zeuh zeuh mahse an tam lo a ni. Motor tlan awm leh zeuh zeuh a duh tawkin an tlan tlan thei hei traffic jam awm ve hek lo maw tawh ah chuan chuanin hei chuan phei hi chu motor tam lai tam vang lai hun kha a ni tawh a ni hei chuan motor tlan chho tur te tlan tlan thla lampang te a awm lo a ni. Khawpui chhung Aizawl khawpui chhung a reh khawp mai hei la ui te pawh lung a leng aniang motor reh lutuk a hei motor vei vak awm si lo ui tak ngial pawh motor thlir tur a nei lo a ni hei a lung a leng hi ui pawh maw la ui pawh hi lung a leng a ni motor thlir tur hriat a nei lo va aw. A ding lai te thlir mai mai a ni tlan motor tlan tur siam khan bel a nih avangin bel a nih avangin motor tlan tur motor tlan pawh a awm lo hei a reh rawih mai kha chu ka phui chhung pawh maw chutiang chu a nia mihring tan chuanin duh tawk a kal ngamna kawngpui pawh kal ila hei kan kal aw kawngpui pawh kal mai ila motor tlan chho tur ken a ngai lo chu chuan kawngpui an awm hma kha chuan. Kawngpui kan kal ngam lo a ni aw hetah chuan sir kan kal thin a ni he vin hian be be a nia hei sangha dawrh a zawt dawr tak ngei pawn hawng lo va helai pawh dumpui dum pawh hi a lungleng a ni hi a dawrah dawr a nghak a ni hi dawr a nghak a tumah an lo kal lo a nih saw aw. Chei kha motor tlan hi an tlem lutuk a ni awm phek phek ka tih kha duh tawkin aw a tlan thei a a pawimawh loh chuan motor hi vinah hian khalh chhuah phal a ni lo hrim hrim a a pawimawh te loh chuan chuvang chuan ben a nih vang khan motor thlengin an ben a an chawlh a ni a chuvang chuan hei dawr thlengin khar vek a ni dawr pakhat mah inhawng hi hmuh tawm lo a ni. Hei lai dawr te pawh in hawng thin kha nia hei chuan hei pawih an nih avangin an khar a chuan khi chaka vawksa rep vawksa rep te a sa tih te bawngsa tiang tih zawrhna pawh khan hi an hawng lovin chu an hawng lo a hei aw chuan hei tin hi bel a nih avangin tiang khan motor hi an kal zeuh zeuh chauh a ni aw duh tawk hian an lim an lim thei a ni. A tu te lah chuan motor hi chhuah phal a ni lo a. A chhiar chhuak tur a chhiar loh ta. Hei workshop pawh khar a ni a. Aw hei chahna pang dawr pawh a inhawng thin kha. Vin chu be anih vangin an hawng lo va mihring pawh duh tawk in kal thei a hei motor a helai te hawng lo va tuipui motor pawh hi chaw chu a ngai ang chaw hi chu bus thei mai thei phal ang a a tul lo chu chhuah phal a ni lo va hei pawh hei helai dawr te pawh an hawng lo a ni a chhan chu be anih vangin dawr an hawng awm lo va. Aw a khawi lai mah hi dawr hmang hi a awm lo va aw a chhungah workshop ahh te chu workshop bike workshop a tih bike te two wheeler tih te aw ke pahnih nei chi workshop kha a ni hei hi hei pawh hi ben a nih vangin an hawng lo va aw hei thingsul bazar pawh ben a nih vangin tumah thingsul bazar pawh a awm zawk lo a ni. Tawk in motor a lut in a tlan thei a chuan hei ka ngaihtuah a engah chuan in lamah khawn ka chhuk thla dawn a ni awk awk a a lum pawh a tla tlat bawk a ka peih vak lo a. Tlai ka thleng khat tawt thei a ka hre lo le tawh chiang hle phawt ang. Zum hi zum hi bem bem ila kan hnuaiah a lum hle a chuan ka thla lawk thei a sawt pawhin hei motor hei bak a vang lutuk bawng pawn chah te puan te alo dah ang a tihian ka phone hi cover chin chin peih chin chin hi ka cover ang a a lo phone ka video te hi rei a rei thei deuh a rei deuh te hi lak ka duh thin a amaherawhchu a rei thei lo a chan chu phone ah hian a leng tlem a. Eh camera te camera te lo tet avang hianin ah motor ah video hi dawngin a a lak rei a lak rei theih lo va aw hei lai dawr pawh khar a ni tih kha bel a nih vangin dawr pawh an khar vek thei umm tihian motor vei vak hi an awm leh zeuh zeuh ka tih kha hei taxi pawh passenger. A ni thei lo a ni a ruk an la te a nih loh chuan kal tur te chuan office ah kal theih loh bazar ah ka kal theih loh bawk a a chhan chu be a nih avangin ih bazar te pawh aw an khar vek a ni damdawi hi chu khar a ni lo va a then in ka pawh hi an khar tho ang a che damlo tih vel ang hi chuan in rawn khar tih ah khan khar off khar full a ni lo va damdawi hi chu damlo te tan enkawl nan ni vangin damlo te enkawl nan ni vangin khar theih loh mahse in entir kha a theih loh a ni aw in entir kha theih loh a vin chu pian a nih vangin in damdawi in. An hawng lo hi entir ni ni lova a hawng theih loh a a entir theih entir a in entir theih loh tawh nge pawh kan dam lo na zual eng nge na lutuk te ka nih loh chuan A sawi bawk hei mipui motor vang khawp mai hei tlan tan pan ni lova tam tak hei an tlan deuh te hi pawi traffic dan hi zawh tur dan hi zawh hrang hrang ila ma te tih dawn hi ka thu tha dawn aw ka te ka thu tha dawn aw ka ti a thlak hi ka duh a a chu ni te sa vur mai si a aw ka thlah dan ngaihtuah aw ka lo kir leh ang. Lo kir ta hei an pe nam toilet pawh ding fur mai lo hei toilet pawh. Chuan lian deuh deuh chuan ve na a hei hei chu bungraw phur te an ni hei a zah hi pen hi hawng dawn ka hre lo a nilengin khar nileng zan khawn khar ka ring a pen hi an pen ka ring a hei ka vei vak reng reng hmuh tum lo a an zeuh zeuh ka ti tawp a dawr tak ngawt pawh hei a inkhar vek a ni sawm dawr thlengin bang thlengin a khar a chuan helai motor hei vai motor maw ah an bial avangin an ding tawp a hei then chuan bungrua te an phur a ah a then in buhfai a maw. A balu tih te tih ta tih te aniang ka hre ve lo eng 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 phurh ka hre lo en che che lo a hei ben a nih vangin ka hre lo khian a thul tlung an thlung deuh mai a aw ka thil phawn tur deuh a duty a.